dampui ngo huai bung som ni le pathum na dampui khua mitlem te chena mi huai sente tol le na mun dampui ngo chu mi soile tri khai per anita ma se heti chung hian achunga cheng te chuan thom danglam hre thin ma se kha le chen an lo cheng to chung poin ti boi tu le ti train an lo ngai lova chu tak mai chuan chu an chena ngo in soi a hlo ta em mai chu an tha ana in khwal jin te po in an chena ngo chu an tlo po ngai ta me lovani chutiang aloni ta ka chuan chu ngo chu engang chin nge khodang te chunga hian soi hlo khopa alo nun ron thin ti chu pia andu ta hlem maya satlina chuan an khom hun chu a him to ka mi te soi mai chu enga ma ngai lo tura an thlem ngel poin an oidu tlat silova ato pa zong inti tlat chuan le pia ta che u in chunga eng po thleng se kakut kasile han ti chuan chulaya umma ho po chuan ban pharin ke point kakut kasile an lo ti ve sela tlangwal somrol ke kani intive chin ngat mai chuan zan khat chu ngo chu an fangta hemizan berkher hian kho athiangin borok chu azang fa mai tlang chhip an thlen chuan an rala me cher em de chu muin ral an ni nge ni lo tia an bi dak lai chuan an omna tlang chhip chu angor ta lok mai arum hum boka voile khata chuan khwa chu dur khopin chhum chu ngo chunga chuan a in bingvel lu tup ta mai arum hum boka chungmi somte chu hoi volin an rala me cher keng te chu an ding thap mai boka chuti taka chulai borok wap ta mai chu makti lo chi ani to lo phunbul bul thomte nui arte lung chatrap thomte patling rakri te natwa room ri tele chi sang chuan chulai borok wap chur mai chu atri omzia atilang zwal hle bokani satlina te ho po chuan chung an khwa pem tharte lul na chuan enge thlendon ti en tia turin ladeu takle an mani mo phak reng chung chuan an lo thlir ve renga chhum chu alet put maya chuti lai chuan nangni lu se nam ho khan helai hian enge inti arun ti teng chuai mai an zinga pakhat chuan helai ngowa cheng hi kan ni e han tia helai cheng te chu ka hravek alom in hruai tu te phalna dilawa helai mun in lo thleng hi inti sol lian perani damin in chhok hau lowang a han ti le chuan pakhat chuan ralveng kan ni e han tingota in ni lo ti ka hrialom in ho tu ta thu oi lova min fia tura local in ni kha ka chhuwa hau lowang cheu ati thum le chur tamai lau em le khabar em chuan an ding sai laka an zinga pakhat chuan min ngai dam ro kan tile to lowang ingai dam kan ngai ni an ti khur laka sapoi rum thom ri hum mai chuan an thawa manin an chalei theider boxi lo chuti lai chuan ralina chu mei cher chechung chuan an kianga chuan awading thut maya an phuna sale mai ralina chuan nangmani channan thisen chokopin kan beya inchunga kan thatna le kan thil ti te min thung ru na chu lulu na le thu oilu na ani khwa hoila inchung chang thu kan relang a hantiram makmaya khwa an lu chuan satlina in lama chuan an lu ta dia maya zanrei lam to anina a an lo lameng farhloma satlina chuan chung tlangwal somrol te chu melkol danin nelom lo fashan chuan an room de ngata ole kalung inti oilo hle mai in thilton engkim ka hria khang aina sajok kha tongtur in ni veinen helai huna cheng tura kan chomlu in di wangin in him thei sham ani ti hriaula athang king hoite khi tun ma tanga min veng tu an ni a melma an lo kala pianga thom nei thin an ni chung thom mang chuan ke ni hi min hriat tir thin ani him taka in lo thleng the hi lom hle turin ni lalbel turin ka khua hi in chho san anga yang han ti mak maya chung tlangwal somrol te chuan ngai dam dir ma se satlina chuan
voi khat in ti sual to a karing thei to lo cheuani naktu khovar vele in chok nga lang atita mak mai an zinga pa ber bul loi chuan kapu kantinon to lowang menring ro helo chu khwa kan nei lo ti in lurul a chu ve ta tlat maya nasataka ngaidam andira wang chuan satlina chuan thu tiam tirin angaidam ta ani furpui aron her chuak le ta a an thlo ma te chu rulut tok lovin an thlo zo vele tamaya nikhat chu dampui tlangwal ri tlang khwa tanga an hroilu pakhat dampui a chu sather lo zongin awak chuaka chonu her set to a chuan thi nuang le liam na satak tur chung chuan khwa chu aron wak lut ani ber mai naupang sawave te chuan dampui chanchin chu khwami te ril thuain khotlangwal in omte chuan dampui liam tur boipui tur chuan an chuak talama dampui lo mutna hi khodai mai ani wangin an po thuai renga an zuk mu chuan sanghal taina ni om taka amal pui vel thler doi mai tele anak thla thler vung mai te chu engsa ema chu tong nge ni ti le a in ring man lo ani ti chu hairol ani lo hlang te siama an pe fel nu chuan dampui chu in lampanin an zon hota ani in an thlen chuan ngur pui le eng pui chuan thei top chuin an han boi pui ta a hliam te han thui sak nu chuan uluk tak chuan an han tuam saka thisen a hlau nim em awang chuan dampui chu har mai lova thi pui tham em chu ni in an hrilem lo a khwa ero chu a sik te urenga zanria e hun vel lai chuan dampui chu ronjital talin arum deuh hak nge nge a chutia talve chu reng pui chuan gilchatin athan tale bar thin te chu puan hu chuan han hruk saka rei vak lawa chuan aron meng ta diara akhosik pangsal tok po in ziom lam panto in fiang reng tak chuan khonge ka om a han tia reng pui chuan ina iom to e thamung tak khan muro hei ihliam hi kan thuya idim viau angai do ni ti pa chuan satlina chu han hui sawa satlina chuan i thato e eng thil ngei ton reng renga invaliam na sa em ve an ti thoya dampui chuan thendeu sak sak pa chuan kan thlo ma piango kan la dai ve ngai lem lo silian ve arang tak omna roma khan sanghal sa e akhat e mai ti in fan thui deuh pa in sanghal no ka chuye ka tia si omna po pen somni zetin kalapo man om love sanghal nu chuya ka kun lai takhian kalampana thom lo chuak thut ka re thut maya ka handa chuak nak chuan tumpang lian set mai hi kalampana ron tlan ka mu voya klem chuan ka in herman chu vele aleng lop ni mai hian ka ria abak chu entin nge khwa kalo thlen thei to ti ka helo a han ti chuan satina chuan naktu ka puitlingin anu kan chui ngai ni chu kan tha pat lo zongin akol viau phe chuan missing nun in atorang ti a hlom tlat a han ti char chara afapa tong thei ve to tak le tirve thei to tak than zul hena chuan taite ipazam vela minjuk ko ta se o apa in local te ati zukti maila o ti pa chuan anam kal ta dak dara zam velan nui vur fur chunga satlina bul a thlen chho chuan satlina chuan eng thil ganita alo ti thoya zam vela chuan taite thu soikha kan lo sathiam lok lova anu dewa chuan kan rin thu devin kan sathiam ve ta kan limpui zaphian ani himo alo ti thoya satlina chuan atong hi riat tam ve de wangaya atong hi ala fi alo lu tuk dewa ke po hian ka zot mon sek thawania tina nui zui hak khaka satlinan dampuya thil ton chanchin a han sei chuan zam vela chuan chuti chu naktuk kan ba bei ve do nem niang salian tham kan kalo na khwa po are tawang wang hle mai kut po hi angil to ngu tamin karing love an ti char chara satlina chuan ngur le rona aralina te pathum hi shroila athamai lomo an ti le a zambela chon thalu tuke salian tham ma chon anazir tel lo tat inzirnana that don tak chu alo ti ve thoi boka atuka tumpang nu chui tur chuan anin po cha ta ani zing khwa alo war chuan anral thom ta chu en felin an uluk hle maya chanhutlang her heta chuan dampuya soina lai an thlo ma pia
ngo chu an lut than ta a sanu chu tamin dampuya soi ange chuan sanghal nu chui lai ni om tak sanghal niak le nang reng tak chu an chui phei zela si ruam pen som ni velin an la thleng lo tia chuan thing toy ban rek tiat vel tiak tharlam ang tak hi thing toy tiak bul mai thi sen lo bun nei an mu chuan dampuya su nu ni nge in an theta a chulai tang chuan tumpang niak chu a mu thei tar mai renga hruizam nok noi kara thi sen bole nei po chu dampui thi sen tho ani an ringa ti chuan chulai hruizam nok ti mai le sempuya chok na nu chu a om noi boka dampui chu tumpang chuan ala khoi du tok lo ni om tak chuan chu tumpang niak chuan dampui tom na lai hrui nok noi mai chu a hera ni ti hriat tak hian a nu chu a chik nek nuk maya chutia tumpangin a hel put put lai chuan kongdang dapin hruin phantek to kar tang chuan hruin zam chhona thingkung lian le hrol set maya chuan dampui chu lon ni ti hriat tak mai chuan chunglama zel chuan thi sen chu a lon chhota zela sat lena chuan thi sen chu chui zelin hrui zamin phantek tok tamang chuan dampui chuan thingdanga pakai zelin khuwa aron thleng thei hramani te chu sat lena chuan angai towa a thian te bul azuk then le chuan ralina chuan tumpang hi a om hlawak to lo mel tat mai kan phimpur hle angai don ni a han ti sap sapa thom dim le phimpur em chuan tumpang nu chu an chui zela pen som ni vel an chui le nu chuan dampui si soi nge mai chu an thlenga si kam vela sa nu chu alo tam em mai renga tumpang nu ngot chu an chui per ani wangin sadang nuero chu an ngai ven lem lo pen som vela han kal le chuan tumpang ek tharlam tak chu mu in sat lena chuan an hnunglama le khaldan ingai tuang kan rim hi a hriat chuan kan che man don lek lo ania a han ti chuan an ding lam tlang dong chu zo chho hret hret zelin tlang dong zul zui deuh chuan an herliam thlale ta pen som thum zet an kal le hnuwa chuan an veilam korte kama tumpang phit deuh dut thom chu an thre zui ta a ke in le a phiat ri an hriat chuan chu tumpang chuan an rim chu a hrenge ani ti chu hriat tak chuan a ke in le a phiat ri te chu an hre thei ta chulai ngo thingding upato tak le lian tak tak te chu in phennan chuan an hmang zela a han ngai thak chian le deuh chuan an hmazona ni lovin an hnuai oi pang thla thing se hmun lam chu ni in an theta zoka satina chuan thom chhona nia a hriat lai azuk bi chen chuan han ka mai don chuan arem chia silawa zuk nai chil don chuan a hlom phatlat boxi sat gena mang ang chuan an hnunglama sawn thop kanenga a chaldara tak ka lo tumula a zak do ale angonga poni se poilo alu kha lo tum mas phot mai te u ti pa chuan a dinglam sira tol phei pa chuan tumpang hnunglam chu apan thlata zambera te pali chu in sem darin in ring tak mai chuan an silai te chu an lek kang tawa mai satina thom ri sat chu an the zui ve ngal mai boka satina thom hria tumpang in hertur che chu zambera thingtang ratlek ri chuan tumpang in hertum to chu tiding choin zambela on omna lam chu a thlir ta wo mai chuti lai tak chuan silai arenghal throi bok tu silai pernge ti po hriat to hek lo le an silai ko mor chu a khu chuak map vek mai si chu chuan anin thla da lo zia chu tilang chiang hle ani tumpang chu thin thiropin a khup chuan lei a sik rol chuan alu po chuan lei a singhal dur mai boka chelo changlawa tumpang che ji an thi reng lai chuan zoi mong chuan sir zongin a on tari re maya a taksa in le adi rol chuan a ke chu voi thum vel a han leng bat bata a zal zui ta tumpang omna an thlen thlak mek chuan khwa chu tlai to viau maya zambele le satina chuan lado an han cham wang pang nu chuan silai chu an lon ta un mai an silai pok ri chu khwami te chuan an hre phare roya haw hnuna chuan tlangwal ho chu an pasal tha te ram chuak puitur chuan atir liam ve ta thoi boka satina te tumpang ka hi lian thokhat piau ma se apachal ero chu ni chi lova akikwala po patling pani chu an thu thayang ti vel or chawani tlangwal rolten satina te bul an zun thlen thlak chuan phur emin
tumpang sa chu an chan su maya lian puya chanin khuwa achan that le tan ti in kar lova an chan zo tamai renga an tumpang ka hi alu asilai mo panhi lutin azak do ale ngong ate abengko ma te silai mu hi an muwa silai mulu na anan chu chuan thi puina tur vekani satlina chuan tumpang ki chu zolbuka tar ni ro se mi pakhat kut chala thi ani tat lo mai zolbuk bang moi te se ti in zolbuk banga chuan an tar ta a dampuya po ani thum set amut nu chuan leka puya te thu chuak ve pe to in atliam po in zia omlam apan ve zela nikhat chu thalai rolte lo lama lo thlova an pe zo feka wangin dampuya damkor in ngak ti lo chu pau palam de fek chuan in an ngak loma dampuya khar leka puya ding vo chuan an piat tlang thingkara thilwar phele zau chu mu in uluk fe chuan han thlek niala athil mu chu a in sonzel ti a mu chuan in chunga zam vela ding chu ngok sokin ente raleram tlang chipa thilwar ki muem a omna in sonzel ania atita chul maya zam vela chuan han thlir wangfanga chuta in chunga silai tun chu thutin atlan chuak zuya ming thanga chuan dampuya chu thilam zia zotin dampuya chana po ngai thazong man lo chuan atlan liam zui ve tanghal boka zam vela tlan liam ta po chuan azal theiang pera tlang lam zo chho selin an thil mu manghal zong chuan thohuam hom chung chuan tlan chhongar ngara anunga ming thanga chuan a ve thunga sat lian le haununa ming thang te hi keimi chu anina a atop khok tak mewa lo chuan keipuyangin aninan thadu meulo he anril ru tumru na hian anina hi anne thei anring tlatani ming thanga po hian zamvela hi ulsam takin ale pel thei reng ma se anunga chuan a ri ve tlata ral beina po an sapuzia hi an chuangai meulo wangin dampui mihring cheng te po hian annina tak hi hrian tam lo hle ani zamvelan tlang a thlen chho meu chuan a ha lutuk chu a han muren tora ma se a thil chan chu enge ti ala hria chian meu lo wang chuan thu chuak le hloin thingbuk phena chuan a thuta a rei vak lo tuibur ngom da po tling lo nga nu chuan thohak ri le thingtang palri rok thom chu a seta am namol chu thom chuan aron dai tan room hakri chu shrezui le in tlemin a han ngak le tata chuti lai chuan ming thanga o ngei mai chuan khai o tipa a thom hriatanama tlan lok thom chu a han hrezuya zamvela po chu atomna tanga pen chuakin ming thangan meiche pakhat alo boi somol mol chu mu in apan nai ve ta thuaya chu nula thomno te chu atet na sa in amaila chu abal em mai boka akepa chu adur na sa in apil pheng phung mai boka arum hak pa chuan han tal laya ming thanga chuan nula lausu melma kan nilove nula chuan dampui khwa a ati boi nu maya zamvela chuan nula dampui khwa chu kan nialom in thunge seitum le hanti chuan kakaldu kahimna tur chuta chuan minda ram teu ati ba le tanak maya chuta zet chuan zamvela chuan chunula chuan asahimnan an khwa chu pantomin kongdik lo azoti reta a ming thanga chuan zo set chuan han pom lop maya kholam pan chuan chakthei ang perin an pan pui ta ngala khwa an lu chuan leka pui tang chuan zamvela te thian dun lo chuk nak le ming thanga hnuwa mi chu ngai thawak lo chung chuan an lo thir thap maya sat lina te in an thlen chuan an liam pok mai che chu biak hlei thei to meu lo reng pui chuan chu mai che chu rufain athom no te chu an thlak saka reng pui chuan nulamel thatak ani hi mole a han ti sapa asam te chu felfai taka phir sakin a hliam te chu an han ti fai sak vek nu chuan damdoi an hnui sak le a ti chuan tui taka musiai se ang me hian chu nula chu atho saka tlailam lo sul khon lai vel chuan nula tlang wal fe te po chu an lo ho sang to a thangpui te unau po in lam panin an hove nak boka thangpui chuan in chunga lupa kanute kazuk in sil athu soilai chu top chota chunula mel chu han wang panga kanute
henu hi khoya emo chuan ka hmu to siang ani tin han ngai to wang fanga nulamu pam chu han thlek le a kan mel mapa fanunge kha ani hi henu hian poi engma asoi velo ti chu ka hria ma se athil ti kha ka thai ngil thengang lawani engtin nge hela hi ron thlen the an ti zom sata reng pui chuan taite nula poi soilo chunga rel ru pek che do tuk lo turania dam pui khwa zong ni om takani thi tlang si pa kal lai khi ipazam velana hmuwa sian tura akal chu ipahminga nen anan mulau ani hi khoi thak takani ala biak theilo na boina tok ti chu kan the thiam thawani a han ti a